Armin chuan thil eng emaw hi kengin ama chuan alo phun deuh nak naka kum thum liam ta han let taila Marlin sipai long chuan Paradise vaukam chu alo thleng to a chu long chunga chuan sipai thahnem deuh tak chu an om boka thok le khata an long chu ron che hrutin an mani po chu an buai nga hle a an long chu taitan lian tak hian alo pu chu ni in malam pan chuan a kalpui ta khau khawa a hnuwa an long chu a han ngat deuh chora hanji chu lo lang zuin Marlin mipui du takte u Paradise Island a kalo lo ma che u ti in alo awak waka hanji chuan in hmel hria tirna te nei pa in thingpui te hi in ve phot ula ani po hian min ron zom ve sin ti pa in Captain Levi na aku kher reng Nicolo chu a koka hanji chuan Nicolo adikani lom ni engemutal han soi vela tia Nicolo chuan Captain ke hi min ngai poi mo du su anni hi kaplum ngal ru ti in a ron tonga hanji chuan zo thingpui kha tui ti lo mo ani adang deuh kan siam le donia ti in a lo tong ve wata long captain po chu in pek mai chu tum hau lo asilai chu ron lek chuakin Captain Levi te chu ron tin tamaya ani chuan engtika ama nangni laka khan ka in pengai lawang ti pa in silai chu puak zui ngal Captain chu tlu in athi zui ngala akap tu nu chu jo titan le car titan khwar chunga tlak tir tu nu kha ni ani chuan hanji min som na chu kapome zo thingpui chu kan in don mi niang atia game chu lo langin koni sasa le jin te chuan an lo venga sasa ero amutui bi khermai achil thila chu atana sa boxia hanji chuan pistol chu lo enin tha chu ti hleya tunma a athil mu ngai lo ani wang chuan a hna tho dan te chu a zot chip chiar hle anni chuan Marlin sipai te hi division somnga a min thena division khat zela chuan sipai sing khat angvel theu kan omani ti ten an soya Marlin chungchang le anni an beidan chanchin te chu chip chiar tak chuan an han soya Paradise Island lampan chuan long pahni chu aron pheile a longami te chu biak po ni in anni chuan tu te nge ni enge thil om zia ti in an lo chang wata anni chuan heta kan lo ngak rei to lu tuk chu ron thleng wat ru ti in an lo hril longa chuan mi pahni chuan anni ho chuan lo vei lo lawa mi pakhat chuan lampana lo kalin kan lo thleng tre pania ati rual che chuan an bula chuan bom chu lo puak ta dur mai anni pahni chuan longa tangkhan zuang thlawat ro melma ten min lo bainia longkha apu ma in an tia anni ho chu vaukam an in hai thleng chuan Captain Levi chuan alo mi khuala khoizu le vok ek tamnar ma hian kalo lo ma che u ti pa in anni ho chu survey crop ho chuan silai in an lo tin thup mai bompuak kan ti kha Armin colossal titan a in transform chu lo ni lekin Armin chuan thil engemaw chu kengin ama chuan alo phun deuh nak naka lelama sipai in peta te chuan Paradise Island lam chu thil thar chi thrang thrang an han zir tira anni ho po chuan nuam an ti in mak chuan ti khopa sasa chuan o takina ivun kha engwanga thim big em nge ani ti in alo zot ta heng mai ani chuan confi takin siam tu min siam dan ani hi atia anni hola chuan siam tu chu tunge ni ti in an la zot hu ani chuan founder Emir le midang dang siam tu engkim siam tu chu pathian ani ya chu siam tu ani atia dokana chuan tuya cheng chi atanga siam chome sang sang chu an lo khat vung tura anni hola chuan heng chome mak tak tak te hi enge ni ti in an zo deuh hu chu Nicolo siam vek chu ni in lom lo tat chuan a phun mial bok chuta sa chuan kai kwang pakhat chu la kangin a han kai hloya adang te po chu la kangin ramsa ang mai chuan ai le hloi to sa chu ron tap chuakin Nicolo ei tur siam thiam turu takini aron tia ani chuan ngatinge vok ang maya in eya tia ani chuan atui emani kati pal atia koni po chuan sa soi kha dik che alo ti ve bok Nicolo po chu mi in ei tur siam an hlut sakani ti hria chuan alom ril ru hle a Aaron Mikasa le Armin te chuan rifle ka chu an lo zir ve meka Marlin sipai an mante tang chuan thil thar te chu an zir belin an thiam bel zela an thil hmu te chu an voi khat hmu na ni wang chuan mak chuan ti thin khop mai tun hun lo langin Mikasa chu thlan bula chuan thu in thlana chuan pangpar chu alo da asira thoma hriat ta ka chuan ani po chu lo hoi chuak ve a papakhat chuan Marlin sipai chu lo sei sa in na tak chuan a tong khuma
a hnuah jean leh kawni te chu lo kalin ani chu an rawn beng dai a asoi sakpa chu Nicolo khani in Nicolo chuan adikem ni sasa chu engtia thi nge ti in a zota Mikasa chuan sasa thi dan te chu soin hmeichhe naupang in a thatani ti in a soya sasa thi na chuan a thawng in an vai chuan hreum chu an titlang hlom khop mai a hnuah sasa chung te pawh chu lo thlengin a pa chuan ka fanu sasai thian te in ni maw hatia anu le anau chu in sum zo lovin an trap ngal Nicolo chuan sasa pa chu bia in ke hi sasa te ei siam thin tu ka ni a ifanu khan ke ei tur siam mi tu ti thei em a khongai takin intan ei tur siam remin ti sakta che atia sasa pa chuan rem lo ti in hoihom takin Nicolo chu a chi bei zuya kho chung lam lo lang ve thungin sakor to lai lir chunga chuan zik le captain Levi chu an lo in bemial miala zik chuan nang ni ho hi hne na chang tua in pomem ni thil enge moi hriat lo hi thil hlom tak ani thei sin atia captain Levi chuan nang hi that che in ram zim te a son i ruang chu the thang tai la i chung te chuan mang ang ve fu lo mo zik chuan captain Levi chu ngei na vak lo niang khatiang borbor lo deuh po khan in biak dana lo em ni atia captain Levi chuan tikhan ngoi rengin lo om mai ro itan hotel nuam le changkang tak tui taka i mut theina hmun tur ka ruatania atia heng te hi taitana chang theina damdoi Marlin sipei te hne na kan ruk thei zong chu ni e ti in commander Pixis hne na chuan damdoi chuan lo thelu ta an chunga chung ho chu tha in thil tam tak ti sakma se commander Pixis chuan ring bur chu tum lao ama thingkung lian tak chu zik chuan en wangin hei hi ka hotel tur i soi chu monia atia captain Levi chuan ni e itan hotel nuam le zau tak ka bua sei sak che ka ti reng kha tia zik chuan ani gabi le falco ti kha inge an chanchin ka hriat min phal sakem atia anni po chu lo lang zuin gabi chu alo in se ru na samai Eren Yeager ka that don khop che ti in alo in se chara falco la chuan aril ruhana le athilton engkim chu eni bom chunga engma ti theilo hne na chuan alo soi ve chara Eren chu lo langin a han thodeu haka uluk taka ma chuin enin kan chak theidan chun chu aswal tu zoka kan changangai ni chu wangin kan sualangai alo tia chutia Erana ama in biak mal lai chuan hanji chu lo kalin enge nangma khatia in biaka insual iti reng maya enge omzia hanji chuan keikein ena ka soi ve thin chumo sammoi nu taimanu engtika emo tak chuan ila lo tling ve nge yang ti hi ani sin atia Eran chuan engti turin mo helai hmuna hi ani lo kala atia hanji chuan ile nangma be tur che in male hanji chuan historia nun ta na thil poi thei engma nang hian i ti don lo ti hi ka ring tlatani atia kumhni kalta le lokang Marlin sipei in peta tele captain Levi Paul te chuan mi hi an lo nga ka anni chuan tlo tu an nei do ni in alang rampon lama tangin longlian tak chu lo kalin chuta chuan Japanese mi Kiyomi Azumabito te chuan chuang ani ani chuan puan hi lo la chuakin chuta chuan engchin chiana emo hi a oma chu anni hne na chuan he thil hi in hrenga yem ti in a zota Eren chuan Mikasa iban kha anni hi hmuro atia Mikasa chuan ma se kanu in thuru ka ti sia tia Eren chuan hemi ta na thuruk ati po ni mai theisin tun hi a hun chu ni atia Mikasa chuan aban tom na chu a phela anni ho chuan mak chuan ti hmel khop mai puana chin chiana ang che chu abana chuan alo ve a Mikasa chuan kanu kha na thi ma in he thil hi min hlan chhonga ti chuan fa ka nei huna hlan chhong ve turin min hril bok ani atia kumzabikal ta khan sugon le Azumabito chuan fa an neya King Freeze nen chuan in po tak le in nel taka an lain lo thei loin Titan in dawna ro pui tak chu lo thleng ta si Hizuru te chu lo thei lawa an tan ho nga langa ya tu in dawna wang chuan no te chu thler kara chuan kalsan ani ya chumi thla kal zel chu nang hi ni Mikasa Hizuru beiseina chun chu nang hi ni atia